Max Lalmalsawma hian Christian lungu number somli pakua Lalpa theh darang che di hian requesta a thluk hriat nan chang khat hian salok ila thawme Lalpa theh darang che Katikani Wells Tune Book Amiania Wells Tune Book number za somsari panga ani zo tonga datu hi zo sakthara Reverend Edwin Rollins ani wa khatin sale teng cha khat na kha Lalpa theh darang che Tikan Max Lalmalsawma khan a thluk chulo hre thei ome a kho te ro kha chu a dik thlap lo mai theya kan rem dan kha a thluk hriat nan ni te se